Voina chuanin u Zualtea le U Babie te inneih in buat saina le an inneih ni video te kan lo hrehawm in lama hianin amani hian le ama chang dei to khanin in buat saina hi a kal chho mupa ti han Chhungkaw te inhmuhkhawm na hun thatak kan lo nei pha a anuam emema meiche hawin atuka kan puan bi tur va ho kan tuma bani te dora mase kan du ang khamin an lo order wang khanin engma kan hole thei talavani tihan cho kan khama zan lama cousin ho una ho te tihan kan khoma a chenan lama anuam ve thei reu tuka chuan a chenin pangpar te decoration lampang an lo bai puya ni rowi hi a zei thei to pa hetiang vela siam hi adu tan chuan a ko thei in karing Mau patunya, mau nei tu tu. Cái cái cần đâu có lắm, cần chỉ có cần liên Hello. Pathian zara kan Chhungkaw te kan lo hnim ve deuh to a unau thlak pu kha vui khata hana lak zo theilawa group ni a chen phot kha kan ngai ve to ni aning kara ko ma hom pet Mình siêu thiam. chuyện tiếng là hát khóc mấy đùm lắm rồi hiểu mày Ví dụ ý lại giờ chắc đến cái gì á. hei hi kan ni are sadu tu ania thla an la don ve lo kan chen som ni man ani kan in pe thina chu ai tam chu tu na hian e rul le ka duwa khong ain ku chuan le bi baby te nu pa đều rất là ăn sấy hết sức làm thứ ăn sữa cha tất ăn hồn tối cái sữa mò cái gì hei kan hmu ang hian are san thla pakata sakzo hnu khanin an kham lo wangin a big takin nu ho khanin ladang an request a adang min saksak le don ani
ka channel te minlo thlirsak avangin kaloma minlo la thlirsak le zel turin ka sawm cheu bye bye ve kule